Blog leh website a pdf file kan download hian a tlangpuiin Google Drive ah kan lut phawt thin a, chumi file download tur chuan download option hmeh leh phawt a ngai thin a ni. Chumi a indirect a va lut a download kher lo a, download pdf file kan hmeh rual a download nghal thei tur tun tumah hian kan thlir ho dawn a ni. A hmasa berin Google Chrome ah kan lut leng a, Google Chrome kan click anga right side right top corner ah hian Google Apps tih a lo awm a, kan click anga drive tih ah hian kan click leng a, drive ah kan lut a Google Drive a kan pdf file download kan share duh kha kan click anga right click anga share option a lo awm a. Kan click anga tichuan advance hi kan click anga tichuan link copy tur kan share duh copy tur link kha a lo awm a kan copy anga kan copy zawh hnuah done kan hmet anga google ah blog a kan luh leh hmain link kan copy nen khan link dang copy tur paste tur a awm a chu chu video description ah hian ka dah a tuna kan hmuh ang hian link kan copy kha kan paste lut a notepad ah a hrangin chuan file id hi file id bik hi url ni loin id bik hi kan copy leng a a hmasa mi file id tih la awm sa kha tihian kan delete anga kan copy paste leng a tichuan a thar kan siam kha a vaiin kan copy leh vek anga. Blog ah emaw website ah emaw kan kan lut leng a kan click leng a tichuan pdf file download link kan post duhna ah khan kan lut ang a a body ah kan click tur word kha download pdf emaw khatiang word kha kan click ang a kan siam ang a link ah kan click ang a link ah khan kan link copy kan siam kan modify kha kan paste lut ang a okay kan hmet ang a update kan hmet leng a chuan a left top corner ah hian view blog kan click leng a chuan kan blog ah khan kan lut tihna a ni a website ah khan. Tichuan kan thil post kha en chhin ta ila download pdf here tih hnuai zawk hi a thar kan siam zawk kha a ni a kan click ta a tichuan download option hi a rawn pop nghal a direct in google drive a kal loin tichuan automatic in kan download thei a ni. Tikhan kan en ta a dang en leh ta ila hetah chuan copy link kha kan la modify lo a start download ah khan kan click hian google drive a lut phawt a chuan download option kan hmeh chauhin download na tur link kha a rawn awm a ni.